Tunlai Khawvelah chuan rental business neia thil hawh theihna business chi hrang hi atam em a. Mizoramah ngei pawh kan lo hmelhriat theuh ka ring. Neia car hawh theihte, bike hawh theihte, office hawh theihte le thil hawh theih dang chi hrang pawh ala tam mai. Hengte hi mihringte tana tangkai tak le kan nun ti awlsamtu pakhat chu ani ve ngei mai. Mahse heng bakah hian neia mihring hawh theih rental humans Untitled ilo hre tawh ngaim le. Rental humans Hengte hian Mizoram chhunga ompui kan chhawrte le dawr hrang2te tura kan chhawrte nen hian a in ang lova. Neia ngai zawng hawh turte mi lungchetaka an trap lai lo hnem tura roite engmah te lo tura roite le chhungkat leina anga lo om turte thlengin an roih theia. Lo ngai thatu ten tunge chu tiang tura mihring hawh du omang in ti mai theia. A chana chu omte meuh mai rin ai deiin ram thenkhatah chuan heng rental humans theih demand asang viawa. Ti chuan he video hian Japan rama rental humans anti chi hrang te chu run tarlan katum dawn ani. Pakhatna chuan rental ugly guy Mizo tung chuan mi hmelhriat hawh theih theihna ani a. Tu in nge mi hmelhriat chu neia hawh du ang le. Engatan nge an ti ang. Rental ugly guy hi rentaru busaiku ex-comedian hmuh chhuah ni in atir chuan thutaka pawh alalava. Mahse interneta a post nuwa rin lo tak mayin a service mang du an lo tam hle a. Entirnan fashion model hmelhriat ni turten an hawh a. Hmeichhia ngai zawng la nei ngai lo ten ngai zawng nei dan practice nan te an hawh thina. A chan chu khang hmeichhia te kha mi hmelhriat bulah chuan an zak thina. Mahse mi hmelhriat deuh bulah chuan an zana a nep deuh ni in a sawi. Tlangval la single te po in an hmeichhe rimna te an hmel alan that zual sau theihnan an bulah mi hmelhriat deuh te kha lo om ve turin an hawh thin bawk. Mi hmelhriat hi chi hrang an oma lukol hmelhriat deuh te, thau hmelhriat deuh te le cher hmelhriat deuh te an oma. Rentaru chuan a dream chu khang mi hmelhriat deuh chi hrang hawh theihna company pa ngai tak din ani ati. Pahnihna chuan rent a person who does nothing. Engmah ti lo tura mihring hawh theih. Japanese pakhat kumsum thum pasari mi Shoji Morimoto hi engmah ti lo turin manchawi meuin an hawh thin ani. Tunlai Khawvelah chuan in mamawh ton vek kan ni a. Shoji a customer tam tak te hian an bula om ve tur an mahni support lo pe ve tur an duh wang ani a. Hospitala kalpui turte an chhungkhat leina te thlan tluh a kalpui turte le parka kalkualpui ringot turten an hawh thina. Tinge an thian te emo an chhung te kalpuia sawm mai lova manchawi mewa an mihriat ngai lo chu an pan mai le. A chan chu Japanese te hian an pon lam lan dan hi an ngai poimo em a. An harsatna nei te soilan hi thil za thlaka an ngaia. An nun khaw harzia pawh chu an chhung te le an thian te hriata an tilang ngam thin lova. Chu wanga Shoji ate ang an mihriat ngai mia lo hnen thlen hi an duh zawk fo thin ani. Shoji a hian engmah ti lo service hanti ve takna se a customer te chuan khatia engvak ma sawi lova an bula alo om ve mai te kha thlamuan thlak ti in a service hi an fak hle ani. Ama hawh tu te hi India ram poisa in cheng sang sari a chawi tir thina. Thil ei le in an pek chuan a ein a ina zawhna an zawh po in a tawi thei ang berin a chang thin ani. Kumsang ni som pariat khan a service hi Twitter hmanga postin a tira chuan a thlonin a ti maya. Mahse ama hawh du hi an tamtak em awangin man a inchiar a ngai phah hiala. Nikhata mi pathum pali velin hawh thinin tunthleng hian mi sangthum chuangin an hawh tawh ani. Pathumna chuan rent a homeless man. Chenna in nei lo mi hawh theih tihna ani a. Chenna in nei lo berkher chu engatan nge mo an ti le ti chu hre thei turin he rental service muchhuak tu chungchang hi hanbi chiang deuh ila. He service muchhuak tu hi kutani makoto ani a. Ama hi comedian tlacheta ni in anun au uluk lo em awang le in lua man po apek thei lo awangin a in lua pui pa chuan a hnot chhuaka.
hrang2te pawh zong Mahse interview na atla zel maya chuta tang chuan chenna in nei lova anun dan chanchin chu Twitter te postin a rin aiin alar ta phiana tichuan a thianpa chuan ama chu yen chhunga India ram poisa a cheng somli vela hawh theih tura inzuar mai tur chuan atita a kotania chuan atira chuan tuman an hawh du pawh a ring lova Mahse rin aiin a service dangdai tak chu hawh du an lo tam phiana pheikhawk leitur ten an lo tira an thiante present leitur ten thenkhatin an lo tir boka thlengsil intihfai le labor hnate thlengin a thawk thina ami zia in a zir em awangin thenkhat phei chuan zu inpuia ti pui mai tur ten an hawh bawk thina kotani hian mi ti buai emaw mi ti natlam ani lo phot chuan engpawh a ti theih thu a sawi amana in chhiar tlawm em awang hian ama hawh tu te chuan khawngaiin a taxi man te an tum saka eile in tur te pe in zan khat leka a riahna tur te thlengin an ngai tawh sak thin ani palina ah chuan osan rental emaw middle-aged rental guy ani a Mizo tong chuan pavalai hawh theih theihna ani osan rental hi kumsang hnisawm pahnih khan Takanobu Nishimoto an adina osan rental anga thawk tur hian pavalai tu pawh an thawk thei kher lova an customer te himzawk na Nishimoto a hian pavalai ron thawk ve du te chu uluk takin alo interview phot thina an criminal records te thlengin a check thlap zela chuwang chuan mi somnga interview a mi pakhat chiah te a tling thin ani chu mai bakah chuan osan te chu an customer te khoiphal an ni lova an khoi lui emaw an customer te nena in lai chin na thalo an nei vai chuan company atangin a ban thin ani osan te hian contract an nei thina an contract hi kumkhat atan zel ni in kumtin a renew theia kumkhat atan membership fee hi dollar somkwa ani a he membership fee a siam chan chu tum thalo tak nei ten ronzom ve mai an theilo nan a siam ani a tuten nge Japanese pavalai te chu man neia hawh du angle kan soi tu ang khan Mizo te ang lo takin Japanese te hian an nuna harsatna te an tawhin an thiante le an chhung te hnena soi hi thil za thlaka an ngai awangin an hmelhriat mia lo bula soi hi awlsam an ti zawka hetiang atan hian rental osan te chu an pan ta thina an lungai na te chu shilin heng osan te hian thu tha lo shilin an experience atangin advice te an lo pe thina he service hmangtu te hi atlang puin hmeichhia ni in nula te le nutling ten an hmang thina an kopui te nena an in lai china chungchanga harsatna an nei te nen an pan thin ani hawh man pawh darkar khata cheng zasari vel ani bawk apangana ah chuan rent a family man neia chung khat laina lem hawh theih Japan rama agency lar tak pakhat family romance an ti chuan lem chang thiam te chu mi chung khat laina te lema chang turin man neiin mi an hawh tir thina a hmu chhuak tu yuichi ishi hi chung kosom hni panga tana pa ni in hmeichhe zaruk chuang zet tana pasal ani boka Mahse an pa le pasal tak ero ani hauh lo a company ya a lem chang thiam roite nen hian mi in neihna ah te an chhung te lema tang tur ten nu le pa pi le phu anga tang tur ten roi an ni thin engtin nge he business dangdai tak hi alo in tran kumsom liam ta khan ishia thian nu chuan a fanu chu naupang enkol na sikula da atum chu pasal a nei lo awangin hnol an lo ni a achan chu Japan rama naupang enkol na sikul te hian nu le pa nei ve ho chauh hi an duh sak thina chuta tang chuan ishi chuan a thian nu te ang din huna ding te pui nan chuan family romance hi kumsang hni pakwa khan adin ta ani family romance hian service chi hrang an pe a entir nan mopa chu anin nei do na te mo a hna atangin lo ban ta se anin nei nia amwal pho lo nan family romance mang hian a hna tho pui tur lema tang tur te a ruai theia tin an chhung ten anin nei na kha pompui lo ta se anin nei na a an chhung te ang lo om turin mi an ruai thin bok ani papakhat kazushige nishida chuan family romance mangin man neiin nupui le fanu a hawh thina
anupui tak tak hi thitoin a fanu tak tak pawh intih thiam lo na awangin in a chhuah sana a khawhar theih lutuk chu family romance hi a pan top mai ani ati an pahnia voi khat hawh man hi cheng sing thum vel ani a kum khata voi thum voi li tal a hawh thin ani an customer de hian lem chang thiam mi sang chuang zet atangin an hmel le pian zia du zawng thlang theiin an mi zia du ang zawng te thlengin an siam rem tir thei thina he company ina service a pek theih mak deuh pakhat chu rental scolders mi hawh an tia heng rental scolders te hi an aio in mi hawh turin an tir theia chu mai bakah an mani ngei pawh hawh ngai neia anin hriat chuan anin hawh tir thin bawk ani hemi opposite chia chu rental apologies ngai dam deal tu an ni a sikula te no pangin sikul dan azom lo awangin anu le pa te ngai dam deal turin tir ngai ta se an ni ai o turin nu le palem ngai dam deal tu tur a roi thei thin ani adang le chu handsome man weeping delivery mi pahmel thadeu ibianga mitui luang hul tu tur imamo em he service hi tana ni e aman man pawh cheng sang thum vel ni in tra har sa ti te pawh an ti trap thei reng ani dangdai ve thei kop mai a paruk na ah chuan rent a boyfriend or girlfriend man neia ngai zawng lem hawh thei ti na ani a hei pawh hi family romance company hnuaia mi tho ni in company dang tam tak pawh a awma Japan rama chuan kumsom hnih pasarih an tlin meuh hi chuan an nu le pa ten nupui pasal nei turin an fa te hi an tur sek thina an hmelhriat te fa te nena in hmuh tirin thenkhat chuan in neih luih tir te an tum thina hei wang hian nula tlangbar thenkhat te chuan ngai zawng lem hi an ruai mai thina in neih thuai an tum thu te hrilin a rei deuh hnuwa an chung ten an zawh le chuan anin then thu te an sui le deih zel ani heng mai bakah hian nula tlangwal an hna in a zir lo awanga ngai zawng nei tak tak man lo ten ngai zawng nei experience hrim hrim nan man neiin an hawh mai thin ani family romance website ah hian lutin profile chi hrang hrang kara an mi duh zawng chu an thlang mai thina a hawh man hi darkar bia chhut ni in darkar khata cheng sang li vel ni in an zin kual na man le an ei le in tur te thlengin a hawh tu te hian an tum sak vek thin ani lak lo deuh hlek tan phei chuan thian te bula in soi lak ve deuh theih nan he service hi atangkai ve khopang le a pasarih na chuan rent a friend man neia thian lem hawh theih mi zungzung hian thian kan nei vek awme Mahse enga tan nge thian lem chu kan ti ang family romance company vek hian he service hi hawh theia siamin he service ah vek hian a bel chha nan life enjoyment representation service an pe thei le boka he service hian social media Instagram te le Facebook te hmang tangkai in he service hmang tu te hi social media a tha thei ang ber lan tir an tum thina an customer de thian anga tangin an customer ta na nun hlim om thei ang ber te siamin thla te an la pui thina chu an thalak te chu an customer chuan social media a post huna family romance chuan like za chuang te pe in an share sak thin boka a hma a like mutlem deuh thin te pawh khan like an lo hmu tam pha thin ani thian tak tak ni lo Mahse social media a lar an duh chuan he service hi atangkai hle a hawh man hi entir nan thian lem paruk hawh ta se darkar hnih chung chuan cheng sing li vel lai ani khangzung kha Japan rama rental humans man neia mihring hawh theih om tlang pui te chu an ni a heng lo pawh hi a te nau deuh he video a ka soi tel ve lo te pawh hi chi hrang hrang ala tam mai a video dang le a kan cover le ang